tu lo ram moi tu PASALTHA THANGLIANA chen som thum palina ziak tu RVL Remruatfela Shangku materam chuatang point hun le ni te avele tanual mai tuna chuan an chap phopo ni kang thaboka aro that at to khop maya lo hal po a hun chauder toni wa ba ka kan lo nan me kong ten siala tuna chuan lo hal bak ti turan nei talo an lo hal thom hlawat lan chia saka turpo om le ngei nan ringa chumika tum chuan an silai te po an tuai hnum le hlar to mai ni chutia lo hal turan in ruam man me klai chuan zan kha chu leng len hun lai takhian tui khur veng lama tangin sat lai ti thomaron chuak tatlat maya chutiang huna chuan sapui hi an ron hnai ngai meu silova hun rei tak sapui na ti boi lo le a hel to lo lai ni bok nen naupang ho phei chuan an hlau hle mai PASALTHA le tlangwal au thom hre phak te chu sapui chet na lama chuan an liam ngal zunga PASALTHA rangkhu mate po an le na mual lam tak lo ni in siam engma lo in ringlok bi khek lo le an le na te chempui le arem chang angang chu chuin sakeyom na lama chuan an liam ve tangot mai ni rangkhu maten sakein vokalak na mun an thlen chuan thlengpo an lo la tam vak lova tlangwal pathum vel lo om toin vok patuai hi sakei chuan lo la ni anu liam na lam chuin ko muin meichar pahni om to boka anin bul hnaya om PASALTHA kap thianga poron lang vatin ani ro chuan silai ron hum chuak thunga kap thianga kai hruai na hnuai chuan sapuin voka hnu liam na lam chu an zuita ala thar lam boka nima te chuan vok thi sen chu alo om nual bok nen chui po a har salem lo tui khur kong lam zela chuan chui thlain korten pelfel mualan chuang chuak chia ti chuan an ma sakein asa se lak sak tum tu de thoma hriatin alo rum hem maya PASALTHA kap thiang te chu ding rual thapin kap thiang a chia silai hol chuak ani wang chuan rangkhu ma hnena tian ka ve hnaianga nangin min lo vengla abak zong hi chuan in pen rem chang kha lo zong in min lo ngak mai ro se an ti chuan PASALTHA thu chu hnial chia an ngai lova a soyang chuan an bi bo ta diak mai kap thianga chuan sakein thoma chuan lam chu phim khur takina panta asilai po man mai thei tur chuan malama alek ko rangkhu ma po chu phim khur takin kap thianga hnunga chuan a tol ve reta a chempui ken chu veng mor lama alen fo na thin mei thai pi khwal bu ki chempui an padam laya man thina nia chutia an pan hnai zel tir hriat chuan sakei po arum ring sot khop mai PASALTHA kap thianga po muang changa tol hnai zelin chet suala tum lo ti a che dana chuan a lang reng maya chutia muang changa hnai hret lai chuan sakei rum ri chu are ta mak mai a reilo te a chuan ron dok chuak zokin kap thianga po a bei sei dan ni chia lo ma se in rin reng tluk om lo ti hriain sakein ring thlep nok khopa ron hapatum na chu lo bumin a kun zok rual chuan a cheng rang chu a puang ngal pop mai boka sakei zuang lai po chu huk dotin a tuma thel tlat mai a zuan lak lo bok si wangin boruaka chuan a in siam rem thei bik si lo kap thianga din na pi lama chuan atla bok khup thlor maya kap thianga hian atum na tak fulo ma se sakei che te ro chu ati buai hle thowani chu vele sakei po le thlen rual chuan in siam rem ngalin adar ding lama kap thianga na ka na wange ro chuan a ke ding lam chu arap thangam meu lova kap thianga po chuan silai muthun na hun om to lo ti hriain a silai chu thelokin aip te puya tang chuan chempui hriam le lian tel tol milu engemaw zat alo lak to na chu a phor chuaka sakei ron che thun chu a ngak taran mai le chuti line rangkhu ma po aum mai bik lo kap thianga lama chun ron dok chuak zokin abula chuan a vadinga
ทีเล่รวมขตาดำเล่ล้างขตาตีซับป่าจวนสเกนอังหูเซเซตหลังอารอนงูชูลำจวนเอนะอารอนเจรอเลอิงอัมปลัวเดวันีตีนพุนซุยซับไม่จุดที่ไล่จวนปัสสัลชาทั้งเลียนพออาปุจนอันลลินหมูดูฟางินลลินลมาอักลไลนิลาวาอาเทียนเตปอลมันเหลามาเซก็กำลังไงตีนมันโมตักจวนอเลียมเวงาลคานียกัลปาสิไลรินเชียดไปจวนอามันโมจวลเล่ไม่มิลงหักชามเตวเตียพุนซับอินงกการะจวนดูปูร์มายาอามุนัทเลนะอาทิลหมูจวนติพูร์ตักเจตานีอาเทียนปาเลช่างคูมันสเกนลงมาชนไล่ตักจุ่มหูอินเอ็กไข่ไม่เจ้าเวียนเล่กาเตลวันดวมโตลเต้นเหลาตุมมิลงหักเตวตีนอาเทียนเตบุลาจวนอารอนดิ้งเวงาลาจุดที่ปัสสัลชาปัทุมมาชนตากาจวนสเกย์เมวปอยน์ปัสสัลชาจงอาเชเวนิเจกังจูเจดละตะไมเหลาจวนรูมชูเรงามาเซตลานเชียเตโรจูอาตุมบิกเหลาจุดทั้งเลียนจวนโซอินเหลี่ยมโตนิโมอาเกดิงลำโซดวงจวนมังงำโตโดนลวันนี้โซติเตวอิชัยเจ้าโดนเตงูอาติตากาจวนอันพูรซงตะกะเลวเนียอันเจมตุมหุมไลจุดาทะเศร้าสวินกุดลองจวนอันมัดชนตะเมียไม่อันเกียงเวลัดหลังวาโลอมเตจวนจานินจูกันปัสสัลชาเตเจตลากันมุเลเทยโดเนตีนหักเลลตักจวนอันเหลาทีร์เวบกาทั้งลีนัดเทียนดูนเฮียนสเกยเลียมไว้นิไลฮีอันเหลาใจเจ้าตัวนี้จุดที่กุดลองอันนั้นมัดชนตากาจวนสเกยปอจวนเทียมนิยมตักเฮียนอารอนตลมาฮูร์ต่อมายาอาตูเบรเงกจวนนังตีนิยมตักเฮียนอามัดชนปัสสัลชาปทุมเตจูไอเอ็นตอนเชนต่อมายาอาโตปาจงอาดูทั้งเฟลตาเนียงไม่เวียงงูจงจวนเอาเนียมสุตาช่างคู่มาจูอาจวนตาจกไม่มาเซอามิจวนเลอาเจ้าฮีอาเชจียงเลวันนี้ช่างคู่มาจวนสเกยรอนจวงจกจูเหลางากลวินสเกยลำปันจูนาดอกเวงาลจกาสเกยบุลเห็นโดนจวนสเกยเป็นพาเลาตูระอบเนียมินอาจเล็งตลังจกไม่มาเซอาตุมจูเชลเลาสเกยเนนันินเปลจีตีจวนอเมียมันินอาทาจงสอมคอมจวนอันผีเงกมายาอาผีตูทาจวนเนบกาสเกยปอดิงจอตินอาจวนจันนลมาจวนฮุกตัวรินอเพเลดอร์มายาจุดที่จันเพลไลจูช่างคู่มาจวนหันผีเละเงกินจวงกูมาจวนอาลูเต่าเพย์บ๊อบมายาอันนับบอกกันยังอาบอกจุยวังไม่จุดที่อาลูให้เจเทโลไลจูอินอันปฐุมจวนอันนั้นใช้ตักไม่เลยสเกยปออาฮุกตัวมายาอาเกตฉลามจวนอาเทียงอินเราให้เวทีนมาเซอาเกดิ่งลำจูดวงท้าจวนมังเทยต่อสีลาวาอาตูมังจวนที่เลยเทยลัดลาวันนี้จุดที่นักลายอามาดิ่งเตจูมีบีกซาเลรัลมาตลไงเราอันนิดลัดมายาจุดที่ยังเร่งอันใช้ตากาจวนสับปุยเมวปออาจัลตาไรไม่ทั้งเลียนจวนกับเชียงเนนะใครเล่ลมปานั่งอินนุกันชัดตัวเล่รำสามานิเซรำลำปัสสัลชานียกันจางายอติตากาจวนทั้งเลียนสิไลเป็กจุไลน์อัจจัลดาร์ฮอลจิลรับจวนสิไลจวนเม็ดปัวกาจูเซตจงสับปุยตันปอตอร์โซจีนิเฮกโลเล่อาเกเลงอาร์จุงจวนอัจจัดละจุยตานีหลังวัลหูจวนสเกเลวกรวงโซนตูหลังเตจุหันเสียมจุงอินหลังอันเสียมโซจวนหลังวกปุยเลสเกรวงจุดอินโคลัมจุอันปันจุยตาเสียลสิรวัลหูจวนอันปัสสัลชาเตสเกใจไลจุอันมูเวกไม่เสียมูนอมันตีนอันทินลุงหวยเซนนาตุพาคบไม่มูเลมูจุอันอินชิลันอินชิลต่อไม่นี่วกรวงจุสเกนลักสักเตนละมาจวนหุดเชน
sakei ruang ero chu lal tua lam an pan puya sakei ruang in lal tua la thlen meu chuan mi pui po an tam to hle ani lal le upa te poin lal kot kai tang chuan lo muakin tu main hliam an om lo chu lom thu ten lo soya lalpa chu leika puya ron ding chuakin pasal tha le tlangwal te chunga lom thuan soi nu chuan sakei hnuk chat tu pasal tha kap thianga hna chuan du sakna no pui a hlan bokani tuna chuan lo point hal fel toin an bu point ngala zem vele der to maya pasal tha sang khu mate in ni point thangliana te thian dun rel puina hnuya loan nei ve khania an lo po atha ve viawani chuti line sial sir lalla chuan pasal tha thangliana chu lalna changmai to turin alo ti ve chen to mai boka ama akumalo upato boxinen han chet vel chu atana harsa ni tan der mai sia thangliana po chuan a hrethiam tan viau mai chuwangin fawang olen lai hian sial sir lal ni na chu chelatum tange ngea thangliana hian lal nia lal ina rorel ai chuan ramlamatei hoi chu nuam lati zok viau ma se an lal hian zankhat mi chin po tok thut the ni ti hriain chu lo renga sial sir din muna en hian in pei lain ti lo viau ma se ama lo midang khomi puitele an lal hian an du don lo ti hria chuwang chuan lalna chu akova angat ve tange nge ni chutianga hunle ni te an vele hret taka chuan pasal tha thanglianan sial sir tlanga thut ni chu alo thlengta lalani taka chuan ama angin ram chuale ramlama chetla chu arem tak tak to silo alungleng chuan ngadur khup tele an chetla na thin vel te chu athlir vung reng maya engama chang phei chuan ain sum zolo thel thin ani hetiang rengani chuan alain sum zolo nge point arin ome chuti lai chuan rangkhu mate po bula zo toin bule bala khuanun za ngaya kum khat hop khop zan tur chu an thar tlanga zan khat chu lasinula par khu mi chale ngen angin sial sir mual khangram lam pan chuan ain ak chuak nak naka athian te po athil ti tur tlang pui chu hrilin lasinula nena anin biak nai ro chu engma asoi lo thongani ama chawa chuak tur chu an ngai tu viau maya ma se ama berin tuntrum chu min hrathiam teu ati tlata wangin lungthluzan lo chuan an pom sak ve ta mual khang hi sial sir atang hian nileng zak kalania rangkhu ma hi zan som riak chofai nen ainak chuakani cholowa kalani boka nilenga kal nu zanre hun om vela chuan mual khang rampo ain pal thlengta lasinula parkhu mi soilok angein kalau omang ati na huna tak chuan lo omin alo nui vera ekhai kha ilo thlengta ni mo in khodai tangpo khan ka hruai thei tho chea ma se voina tang hian in zir ngal ani mai min la hre chiang lova min hriat chian huna chuan min la ring ve ma na pasal tha tam takhian an zol te chakna le thilti theina ring hian che thon chinga nangero chu nangma chakna ngei mangla ka duni ikianga hian kom reng thei don lova chu wangin min rin lutuk chuan nangpo iche chul ka hlau che sualo turin ka du si chea han ti sapin rangkhu ma chu angoi reng thunga tirole kan kaldon emni kan lalnu point aringa lo fan viau toina nia karin ni ka konga hian nget takin kuaro le anti chuan rangkhu ma point zo na zo hunani lo ti hriain parkhu mi soyang chuan om top maya akonga von hu chuan parkhu mi chuan boruwa ka thlo puita del mai nila tla chia lo bok nen tlani tlaturin mual vela chun sen phut mai te chu amoi hle maya rangkhu ma po chuan mu nom ti zet chuan a thlira chutianga reimoi to kan thlo nu chuan an ma chuan lasi te khopui an ti thin trantlang chu alo ding lu maya an thlen chuan parkhu mi chuan pu ko tlanga tumpuin
mi ron zui ro le tin puk chung lama chuan alu pui ta ni puk an lu tan tir chuan zim viau angin langma se an lu thuk tel tela a zau tel maya mak deuh mai hian an lu ril po le thim tial tura ngai kha a eng telamoti tura ni boka Shangkhu ma chuan makati hle mai chutian kalmek lai chuan a to pan thleng ta ni ti hriat zet hian kholian zet mai hi alo pe un maya a chung boruak po anuam tak zet ani Shangkhu ma chuan chutiang mun chu lam hungai hek lo le makati lutuk chu ka hau hian a thlir ta venga parkhu mi po chuan hrethiam takin kan pasal tha chuan a hmu ngai lo hmu ni ngat mai ti pa chuan a lo nui vara kan kal le to mai donem ni aron ti ta ka chuan Shangkhu ma po chuan niamole tian nui deuh hukin lasilal nu chongtin lerin alo nga na lam chu an pan le ta chongtin leri te om nan thlen chuan an lo lom thiam hle mai parkhu mi chuan anin hmel hria tir zunga chuta chongtin leri chuan Shangkhu ma hnena I chaw don hle mai in local na te hlabok sia engponi se han chol phot mai te zan lama kan lain kom don nia ati chuan Shangkhu mala chuan chaw hran love hei min hruai tu hian a zir boka chaw po kan hreman hlei nem le a lo ti zau chuan an nui darin parkhu mero chu zawang hian a sen apa chuta Shangkhu ma bana chuan chelin local ro yom na tura ka hruayang che tin akal puita dora Shangkhu ma om na tur hmun an thlen chuan a hmun chu makati hle mai lungmoi ni om tak kil tina om chuan a chung vel chu alo en chuak vek mai hi lo nia kil khata khum ni om tak la chu puan thiang lim em mai hian lo in khuin anom mel em mai le ngala dokan te lo om bokin dokan chunga chuan a thei mu ngai po ni lo hi alo in chop nuk mai a melin reng po chuan a tui melin e a chak om hlia chuta parkhu mi chuan thil chu sang a hriat turom chi te chu han hril fiain zanri dona karon hruai leng che tin in thlang na tur pein a chua san ta Shangkhu ma po a identify nu chuan parkhu mi lo lan hun nga pa chuan in chung vel chu alo en kuala a hmu ngai lo le a hriat thiam lo atam khop mai chutia in chung vel a thir ko lai chuan kongka churon kikin Shangkhu ma chuan alo chona parkhu mi chu nal zet mai hian aron lut zan mai a pian chu amoina nal tak zeta Shangkhu ma chuan hetiang reng anula mel thale duam hi anom theidone monile izuna uena hle don zongani hi lo tiril rurau ravin parkhu mila chuan angai tu na chu hriani om tak hian nui sak pa hian ngai tu lo tur ngai tu hlek suo zanri kan peitonia iman tong tiro ti pa chuan an nui vara Shangkhu ma chu lo ner sukin man toele nula mel thabula zong cheta phel phung mai zong ani hi alo ti le zau chuan parkhu mi chuan lei han chua zawin kalmai mai te tin zanre turan lo nga na lam chu an pan ta Shangkhu ma te po an zanre na hmun turan thlen chuan dokan sei zet hi alo in tlar put maya chunga chuan nula le tlangwal ni om tak chu an lo thutlar put mai Shangkhu man hmu chuan an endu hle hloma chongtin le ri ta thut na lam chu pan zelin an mi khwal du sak bik ten thut tir thin na chuan an thut tira chongtin le ri chuan hlim takalo chonin engponi se zanri hi puar peng pongin han ei phot maila zanri khamlama kan lati ti ho don nia an ti chuan Shangkhu ma po lo bu ngatin zanri chuan ei ta an zanri ei chu tuyati hle ani enge ni po a hriat meu lo thlai le thei chi sang te hi alo in chop nuk maya chole sa po chu a ei ngai lo hlir ni na hria thlai le thei an ei vel te chu tuyati in
achak pha sotin ain hre hialani zanri kham chuan chongtin leri te honen chuan puk pakhata hian an thu khom ta chuta lasi telal nu chuan sangkhu ma hne na chuan tuna chuan engmai la hre thiamin ka ring lova zanina hian engkim ka hril fia don cheni tina hril tamol mola sangkhu ma po chuan uluk tak hian lo ngai thlain chongtin leri chuan pasaltha kan tiluin kan norlui mi lo cheni o i chet sual chuan inun po i chan ve theya chu shereng che naktu zinga i thutluk na chu min hril don nia chuti rualin kan som na hi ipomani chuan naktu zinga tangin kan pasaltha te kai hruaina hnuaya engama zirbel tur ila nei nuala nangma maya che chuak turini wangin en chin na che kan nei ngai don ani anti chuan sangkhu ma po lo bu ngatin ka hre thiame zingkhuan varse zinga chuan thutluk na engkim ka soi thei tura ngayang tialo changin ti danga chuan an pakaya zante lo reita ka chuan par khumi bok chuan thlale in zan mu ching tur chuan anin mang tha zui ta ni sangkhu ma chu amut na ain ngai tu na sa hle mai a thil ton sang te chuan ngai tuin makatia a to pa zong mi pa in thutluk na kan siam tolom le mi pa le ar hlui sanin damrei kan tumlo tin thutluk na chu a siam felta zingkhu lo var chuan sangkhu ma po var tiana thovin aom na tang chuan a chuaka an hoi kual vel chuan atan chuan hmu nom hlir hi ani ringot maya chuti lai chuan a hnung lama tang hian ekhai iwa tho ma ve imutui mo tin parkhu mi chuan aron bia sangkhu ma po chuan an nui var pa hian mutna nuam boka thona chang kan hredon hleinem le nang imutui zokem tina lo zot vata parkhu mi chuan amut tui thu ten soi ve luamin khuwa chu an chuan dun ta ni chuti anga engemaw chen khuan chuan hnu chuan chongtin leri hmutur chuan lalnu chen nalam chu an pan le ta sangkhu ma ten chongtin leri omnan thlen chuan chongtin leri chuan hlim takin alo chhona sangkhu ma chu amut tui le tui lo te lo zotin sangkhu ma po chuan thatak khian alo changa thun mun ten remfel hnu chuan kulmuk zet hian an ti dun le ta rei moi to kan ti hnu chuan chongtin leri po ron nui chuak varin chutiang thutluk na chu katan hriat nuam takani chuti ni taka chuan kan pasaltha tenen tuk thuanei khamlam hian in chuak theiang tin tuk thuanei tur chuan anin zui chuak le ta puar taka tuk thuana nei hnu chuan lasi pasaltha pahnih tenen chuan engemaw zir turin anin zui chuaka sangkhu ma hi an lo ruam handan chuan ninga vel zet zirtira aniruk nia en chin na hun manan tumani lasi pasaltha pahnih te chuan sangkhu ma chu thil chi hrang zirtirin a thilei thin wange a zuan te chu azang tariau hian a hria chet vela chu aul sam hle mai sinen thil chi hrang zirtir tu lasi pasaltha te po chuan alaka beisena sang takan nei ni chuti anga ninga zet an zirta ka chuan sangkhu ma chu mithar angmai hi ni towa pasaltha mi chunga leng ni to sa na kalain tuna phei chuan ade khir hle tong le atuka chuan sangkhu man en chin na hun chu alo thlengta ama sabera chuan silai telmi lova keipui ma chonani tu main he huna hian an pui thei don lova a chetla velero chu an mu thei thung dona chungzinga chuan sangkhu ma en kol tu parkhu mi po atel veni pasaltha sangkhu ma le sapui chu anin ma chonta sangkhu ma chuan lasi ho pek chempui hlai hleplop le lian thazet mai hriam zet mai chu humin chu sapui chu amel ding ngar maya chu sapui la chuan hlau mela pubik lo amei chu ti vial ngulin arum chura arum ri te chuan chulai puk chu ating hing dur thei hian a hria
sang khu mà chuan chú sapui lo che thun chu nga kin chú sapui po a che dana chuan zuana tumani tia hriata amen ti vial ngul nu chuan han op niamin aron zuang chuak chu arang hle mai ma se ama chon pasal tha hi sa le ral ma tol ngai lo kha ani tlat maya sang khu ma po chuan lo do mai lovin malama chuan rang takina dok chuaka sakei hnuai chuan tlang zokin sakei po chuan atuma thelani ti hriain le thlen rual chuan a in siam rem le ngala arang zet chuan ron zuang le ngalin sang khu ma bularon thlen don chuan ani chu ain her zoka chuti pa chuan a chempui chu lo vai popin chu sakei ngonga tak chuan alo sat sia mai a sat fu boka a kut thlang na zia po chiange sakei chu aring rutliak ani ti hriat zet hian a ngonga sa na chu a kau tur maya chu kher zong sapuitan po torzo chi ni hek lo le thlen rual chuan chezui turom talo chuti rualin sang khu ma po adar ding lama chuan nawak lo hian hliama tur vea thi senaron chuak triam mai sake thita ti chian nu chuan a chetla ve lo thir tu te chuan kutan lo beng dara par khu mi phei chu anin bei lai vel khan a lau thong lu tu chu en point thangam lo hian a lo khur zoi mai ni a dot le chuan thang huna fei manga ngal chang bei tur ani le hei phei hi chu hlau om takani thang huna ngat phei hi chuan ngal chang hi atuan arangin a che hi a mu man meu lo anti thina che chual po ol tak turani sang khu ma po chuan phim khur hle angai ti hria tuna chuan in mulok lovin a mu ma sa van nei anti toa atu tak chu ding chang zok don ni mo a mu ma sa zok ni tum chuan anin ve ta theu mai le sang khu ma po chuan ho te a che chual the ni ti hriain a che reng chu a phim khur tak zeta a hoi nalama pia nga chuan a fei mor zum po chu hoi tir ve zelin chu ngal chang chu mu ma sak zok tum hian phim khur tak hian hoi kuala chuti lai chuan a silama tang hian sangal churon hok dotin aron phezok mai sang khu ma po rang tak chuan an person ma se ngal chang ho thazet mai chuan amal chu aron tai thler man tho maya ma se a hliam chu ngai sak hun ani lo ti hriain ngal chang in aron phi non le na chu alo in veng man ram thunga chuta sang khu ma chu kutlak tu zoka tang ve le thungin ngal chang po a tre thot mai amai ro chu ngal chang tuan ti fum khop me ro chuan ala hliam lo thunga alandana chuan a thina tirim tok lek ni na hriata a che reng chu a phezok zok mai chuti anga reimoi to kanin bei nu chuan a tu ve ma chu ding changan omri lova sang khu ma po a chon puar hliam bel le toin ngal chang po a him to bik lo chuta le ngal changin a ngau se le hriam zet mai manga sang khu ma taksa pir thler vek tuma aron dok chu le chu sang khu ma chuan loin herzok pa hian a fei hriam zet hian ngal chang dar phenga chuan an lo so ta le ari shroi mai ngal chang po nge thotin a thlen to pa chuan a bok phei rok maya chuta thole tum lai tak chuan sang khu ma chuan hnai chilin chu sanghal dar phenga a fei bur chu an pot dok zoka chuta an chun non le sia mai zong ngal chang tan po torzo rual ani talo hringmi pasal tha tona chuan atlom tange nge ni ani khan na tan chuan pasal tha sang khu ma chu aloin hliam ve nual bok nen du to rin atu ka tumpang chal ne na in ma chon le turin antia hei hi atom na turani bok hetai ro hi chuan silai manan phal to thung don ani tumpang chal hi lasi hovin uluk takan en kol nin an ram sen kol ho zinga chuan afing bera an ngai ani chuti rualin ama hi angengin engma hlawanei tolova lasi ho tan po hela chua chang chuan en kol har sa ve khop mai
sang khu ma po par khu mi chuan a hliam te en kol sakin a en kol tu chuan a zir boka omro tiang ang chuan om top maya a hliam adam doi hnoi sak mol pa chuan par khu mi chuan tika chuan naktu zinga iduang thali ni chet puile thei tawang tin akal kian santa sang khu ma po tuna chuan lasi te ta na che chuak turin ain pe to khop mai lasi te mit po atlung zo na ro e lasi dal nu chong tin leri chuan sang khu ma hne na chuan ikianga kanom reng dona kan che thei china chuan kan lo puyang che amai ro chu ti thelo chin kan nei ve dona chumi huna chuan kan pui thei don lo che ni nang marem hriat na I che ta ngai dona huai sen takai ma chon chuan I hne thei ti ka hriani huai ho hian mi huai sen thi sen chu an ngam meu lova tin atana thil poimo tur ang te chu an hril le mola sang khu ma hian lasi te lung moi pakhat alak sak don ani he lung moi hi huai hovin lasi ten hne chu niin aman dan an la thiam chi lawa wangin an tong pong kol ri topa an mang thiam ani vai chuan hringmi te tan po apoi thei don ti lasi ho chuan an hria ama dai to tangin he lung moi la kir thei tur hringmi pasal tha hi an lo zong char toa sang khu ma hi tro puin om lai tang toa an lo en thlang le chui zui to nin hetiang hian anon thur chuak ta ni sang khu ma hian lasi te mal som na po dongin atan tuna chuan zan thim point om zia nei meu to lova engkim amu fiani chu mai ni lovin atha thain kutha le tuan rana po tu el phak rual ani lova chuti lain chakpoi ho la chu khothlang lu sei khuarunin matiamin khuwa chu aron la duai maya an khon he howa chuan chia khonin chia pedu lawon omani vai chuan an khuwa chu luatlak lovin an hal zel mai sia poiram hnai dewa omte phei chu an tun huaya an kun deuh vek towa duam chuan chin to ka nei lo an ti thinangin an ni ho po chuan lu sei khuwa chu lak vek tum ni mai om hian malam pan chuan aron tla thlave zel mai ni chuti lain lu sei lau te la chu tran rual na chang an la hrelowa tran rual an hekin an ma ni le an ma ni chu an lo in ti buai ve sek mai bok nen seifa te tran rual na chang an hriat lo reng chuan lu sei khuwa chu melma te kuta aom vek thei don ani chuti lain tro pui khuwa po lading ve ma se tuna chuan an kho thenom chia khuwa an ni towa du lo viau ma se pasal tha tia chiar tlak anom to meu si lo an lal duam na chuan ati chezo vek to ni tro pui khomi pui mai ni lo an lal te thleng mai chuan pasal tha sang khu ma te ming chu an lam ol lo to maya tuna chuan an thil ti dik lo chuan voletin an tur mek ani ti po anin hria ma se bo nuwa se kong khar zong aso to si lo hetiang ani chuan chakpoi ho churon hnai zelin sial siram po hi aron dailut ve nge inarin oma sial sir pasal thale tlangwal rual te hian lodang zo takang mo lusei lal te hian tran ruala lodan na chang an hriangem chu hunin ala hrilang chu ti lai chuan pasal tha sang khu ma po lasi te khopui tran tlanga chuan nikhat chol ha damin lasi te lung moi la ki le tum chuan lasi rual ho nen chuan huai ho bu pui kham huai ho in tel khom na mun lam chu an pan don ta par khu mi chuan ama chawa sang khu ma che chuak tur chu angai tu hle mai theini se tan puya cha ka ma se lasi te hian che theina chin hi an nei ve tho maya an du na huna hian an kal theingot bik lawani lasi ho chuan an thlen thei chin sang khu ma chu hruain helai chin bak chu kan ta na him to lawa tikhan tluang takin kalla kan lung moi po chu iron la let ngei don nia tin du sakna nen an thla liam ta par khu mi chu pasal tha sang khu ma bula chuan an dingin film khur tur chuan a cha mola
eng tik lai point ril fim put reng tumang che him takam hu le chei ka dunia an ti sap chuan sang khu ma po chuan nie himdam takin kalo let leang in lung moi po in kuta ka hlanang cheu milong hak don nia ti sap pa chuan anin then ta chumi nu chuan sang khu ma chu huai ho ton dar turin kham huai ho pu lampan chuan a kal ta chat chata la si ho in an kal san ta chu mal tariau te hian in hriain a khua te chu a har veng mai a bik takin par khu mi chu angai hle maya chuti line kham huai ho point an lung moi kol chu hring mi pasal tha mangin la si ten lak an tumani tian hretowa an thei ang chuan in pun khomin huailalpa phun bunga chuan anau te chu alo fuya hlaumi lo tur chuan lo tin ma se pasal tha thi sen rim meu zong an ngam lo ni turani an tirila chuan an khur deuh tlat maya an lalpa fuina po chuan om zianei thei meu lo ani reilo te a sang khu ma po chuan la si te soipuk chu a hmu thei ta han ding wangin thok an lak hak nu chuan huai mel che ho lo in ring ro keima pasal tha kap thuma tupa sa le ral ma tol ngai lo kalo kale tia ama hria tok lek chuan an phunin enge ton don hre ho lo chuan engpo tong thei turin ain pe at mai huai ho pu kongka chuan an ding lein la si te pek chempui chu a hum ran maya pu ko thim rui maya chuan lutin puk chuan lu ta ka chuan arim po dang ta zar mai puk pon bo ruak nen chuan ain ang lo hle maya huai ho ero chuan thoman la nei lo engpo thleng se sang khu ma po chemai thei tur chuan ain pe renga apuk lu na chu lo te tialin tuna chuan dingmar chung poina kal hlei thei talova chutianga engamo chena kal le hnu chuan maktak main puk chu alo var le huau sia chulai hmuna thleng chia chu chumdum cha zet mai hi lo vial tupin sang khu ma poin chung ho chu huai ho an ni tia hre theya e khai ka kong khamin tumani mo min dang thenge theilo kan en chin don nia tin a chempui chu an vai ngal popa chu chumdum an sa fu zong chuan trek chuain an bo duaka huai ho chuan a man roken chu chempui satli mai ni lo ti hriain a hnai pon hnai thangam tameu lowani ma se fui tu nom nge ni sang khu ma chu aron bo le ta huk maya chuta zet chuan ani po aper venol mai chutiang rengan in beita ka chuan sang khu ma po atha zoi ve tanta ma se aril ruero chu alatlom reng lo a thei to chuan huai ho chu asa tre vong renga chuti lai chuan enge ni por hriat lo hian a oma aron deng dotin a leng dor mai atlak na lama chuan alu chu soin a khomhu te chu a vai ruai to maya alu chuan dapin thisen hi aron luang chuak nguai mai an tho mai dona a tho thei mai lo le ngal chu hun rem chang chuin huai ho chuan aron bo le ta huk maya an rim chebok nen sang khu matan po tho ka har ta hle mai thitura chuan ain ngai towa ma se chuti lai mek chuan abeng bula hian ka fapa huai ho ma tloma thi mai turin inu nen hian kan hring lo che sin khoi hmuna pom la ibula dingin ikianga kom rengania in thing harte tiri hriat ta ka chuan sang khu ma chu in thing har nokin nie huai ho ma tlu mai turin helai hmuni ka thleng lo tin in thin har tum chuan anin vai kiang dewa chuta le kha keima pasal tha chun ku nga tupa pasal tha thang puya fapa kaninga ye tin huai ho chu an vai le tak le an ni po an kiang duak mai
pui tu nom tai moti mai turin apu le pa ming chala an tho chu meu chuan om zia nei hle ni turani huai ho po an tom im duak maya relo te a chuan pu kila lungmoi lo eng wat chu muin lak tuma kalan siam le chia chuan engram sa nge ti por hriat lo mel chezet mai hi ama chuan a lo dinga alandana chuan zong lian tak ni mai omani chu pa chu au ruain chulai pu ka chuan a thom chu ring takani Shangkhu ma churon pan chutin a ban seizet mai chu a phardu mai le ngala Shangkhu ma po a thei to chuan in sang marin chu huai palian anen chuan anin beita triang maya in man be tir chi nia hriat lo wangin akut chu a thei ang chuan a lo sa ta ma se akut thlak chuan om zia nei tam lo khop mai chu pa che chu ati khailak ei lo ani hetiang ani chuan reilo te a chaw ma sa jok don tin hria in ti dan dang ngai tu ngai ti hria chu huailal pa nen chiang chu a chala chuan thil bok rong dang lam bik chu a muta chumi mangai chuan tha thei in ringin chulai chu abitum ta chat mai chuti laya huailal pa in man be tuma aron bo le chia chuan lo personin abula lo then don chuan a thei to pazuang kangin a chaldara chuan a lo sa tabur maya chutian sa pop ta ka chuan a chala tang chuan thildum ang deuh hi lo chuak nguain boruak ka chuan a zam ral riaya Shangkhu ma ha lutuk chuan thun hokin huai ho an kian ta ka chuan boruak rim cherutuk po azia ta chuta muang changa thovin lasi ho lungmoi pu kila om chu ala lasi ho enan nga na lam chu man mo takina pantani PASALTHA Shangkhu man lungmoi ne na lasi ho om na thlen chuan parkhu mi chon ron pan vatin avan lom om tak em iti thei kha ka ring reng ani ti pa chuan a lo nui vara lasi dang te po chuan Shangkhu ma chu lo chi bai ve nakin an zinga lasi PASALTHA chuan ekhai kan lalte point chanchin hriat an chak toin karing ti teu kholam pani ni kalvat tengu khai tin lasi te khopui trantlang lampan chuan an kal le ta ekhai avan ngai nom mia vele zo chum pui pa thon thu min ti hre chuak rum mai tin helai hian thubel kan nei du lok chu hetia sapui men man thin hian sapui hi aduang thalin a che theitlat lo maya hei hi ani karin na chan chu kan thian pa pakhat aming chu soi lo mai la chu chon zo te hi an tal ol sam mai khopa zo te ngonga hena vuana ameya hian an phi zot maya an zal der mai ni maselo ti ve chin kher lo ula chu kan soina chan po sakei mei hi ani na taka chuan tun lai tong takin an spinal cord hemi an hnung zang ru kal zel khania hetan phi nge khian sakei tan po che thi a har sa ni karing ta maseka soita kang khan zo te khalo phi chin reng su tun lai chuan ran te hi duata hum hal turania entil nan kan soi mai ni kha